KS minti bung lina bung thunna letna purmoi tinu pa le pastor tinu pa ne chuan pathian ha kunin a ompuin le den hin na te dilin ur sun takin kan thong trai le puta pastor te chung po po chuan engtinai po a an in chu ka in anga en tur le ka du hu khuna an hena hodur chuan trong kam thatakin min kha ve boka ti chuan he khopela ka thlai punte wi hlawin alauti buai te le ka me chepun min dai tel to te ta na chandam an ni le thein tur le pathian hena shwai le an ni thei ni na turin chu pastor de in chu pen chwa santa ani lungina chutianga an nula manin achanchin a soilai chuan an rin a in hun chu alogal chakle a khithot wal vel dana te chuan khwa chu reilawa abar meidon ani ti chu an thithiam thuaya arup chuan heng pakathum te hi an ril ru chu avai hle a chan bo he nula laka hian thil shat tur tam tak an la nein an shitat ani zing lampang dar hi vel a ni chaulai chuan puchal moi chuan mami engtianga han zui nge itum zel don I in zo na chu a han zo ta a sang dei chuan ko dan bu ka soilok mai thilawa kitachanga ka kal chwa le na chuan ka thian te ho tu ni a karin lama ka kal le mayang chu ka ti ani a han ti a ma se puchal moi te chuan an la shia bak thil tam tak shia de tu nein an la in shet ta engtianga han ti zui tu nge ti a chuan an buai ru he a puchal moi chuan a ril ru a thutuk na siang telin mami thil pakhat ka han yen yang che hei I chanchina hian thil tam tak ala jeu in kan chia a chuwangin nang po in min hia lo shamla kan in lama min zui ho ta meila mi ni khat chu kalau mi khwa de re yang che chuti chung chuan in kom na hun tha te mengin kun thol po kan na zo kin arin oma chu bangin min hia lo sha mang che a han ti a ma se sang te chuan kapo ke hi mi tam takin KS no ti zuar ang takin min shia a I chung te po in min lo lom hau lowang chu wangin in ren ti chuan ka kal le mai hi a thazokin ka ringani alo ti ve fata ma se puchal moi te chuan a chanchin chu la sha chun jong je an lu awang le anu pui panaw te po in chu tiang ang ngai dan chu an nei arin lo awang chuan alo hia le thwaya puchal moi po chuan mami if you dan tang chuan a om khup mai ma se zan hi khatal chu kan in lama iron posak nge angai ni kana pui panaw te po in ingai ang hi chuan an en hau zawang che hi ka soi ngama hi in thun na chu ka sha thiam pui khop chi a ma se engma den thon tur a lawnia I ha dam de na chana te ingai nga kan in lama iron chol ha dam de ani melo chu wangin min zui ho nge na kadu ani lo ti de le bata chu tianga puchal ngoyan na sataka a han som le ta ka wang chuan sangte po chuan in thun don le ma se arim ti de le ta a ti chuan khowar te a nai to ema wang chuan chu mi pali te chu bidi beauty post athang chuan ani zui chhuak ta ani puchal moi te in an han khen chuan puchal moi nu pui chuan kongka te lo hon sakin chung apasal le an veng pa pahni te le nula pakhat kon in zui lut ngot chu mak alo ti hle maya heng apasal thian te pahni te hi chu an ina po ron chuang kai ring thin an ni a ngai khata angai de umya ma se nidanga an chin than lo dan chatin nula an shwai ho te ta chu angai na a she thiam no ko maya apasal chu zo na mit meng pukatin a han met kiawa chu nula chu han in mai po in chung ko pa ngai atanga seilian a anglo atlo ti hi a mi ten an no soi thin KS te hi lam ve te chiam lo ma se henula hi mi te soidan alo shia to thin angin KS midon riavin a hia a chu wangin chu tianga a pasal ten
an ron try ho ngot chu alo meng tur khai he a alo lom te chiam lo ani ma se putal moi chuan anu pui ni meng le che jia chu alo man kiam thoya ani pui hi na chuan boyanu lo ngai zam ri lok te thil mak lutuk nang po in mak em tu a omania a han ti a ta chuan anu pui chuan putal moi chu lo zon parin eng thil tak mo a han ti a putal moi chuan anu chu alom lo he in asia a chu wang chuan mi pin dan lama chuan a kai lu thuaya te chuan an thil ton to zong te chu a shil de ta veka ma se henula laka hian sha de tur tam tak niin an la in sha thlat awangin kalbau tir mai lova an ina chuan run try hota ani thu chu a han chil fya ta a ka chuan puchal moi an pui i panel pari chuan a shi thiam ve ta ani ti chuan mu pin dan atang chuan an han chuak phei le ta a tuti lai chuan sang te le fulian hu na le an thian pakhat chu thut tin dena chuan an lo chu khom ve thaya ma se sang te chu a in tha rung he a puchal moi te in an lu himma puchal moi an pui ti pari mi nei kha alo man thiam ve ring maya chu wanga in tha rung po chu ani a ma se mu pin dan atanga puchal moi te nu pa an ram chwa le ta ka chuan ti pari mi zia po chu alo dan ve ta deuh awangin sang te po chuan themin nuam at ve tran ka deuh ani chuta puchal moi chuan a thian ti he na chuan hei khobar lam te a hnai tar yaw maya langni po han ho phei ta ula ti chuan chopma lam te han ha lam ila tai lama zanjia ei nga turin ron thok phei le ta ula ti chuan sang te kon a thu soi ba te po han chun som de le se tha in ka sia a ing e in ngai dan ve le han ti a pulian hu na te thian din po chuan e a tha alom iti ang chu mi te tak se ni e yem ruat ang chuan zanjia e dura ron po chwa chu an tun lo na nia in an kha ta ani apu khwate alo bar chuan sang te po chu a han in wal hara tutianga a han ha dam chu nuam ati phi a tuti lain pi pari po chuan nuswa tak alo ni lo bok ne an india so ve he a puchal moi te chanchin hi han sei luk ta ila puchal moi hi an pu shana chuan rongbol tu ani a an pui pi pari po hi an ko shan me chi pola de shwai tu hun rei tak chung lo ni to chin te ni ve poka an chung ko hi pathian chi ni tak chung ko ani a fa hi pathum lein ma se ban wai tha takin fanun an nei hau lo maya papa hir an neya an fa u ber hian ni pui te nein in shang achang to a ti chuan an milai hi zirna awangin khailama akusa thunga an pang ber ero an bula akusa ani chutianga pipari le sangte han in komnial tranta chu pipari chu fainei lote alo ni boka rin ain an innial ta ria pa ti phung leng ti po an soidunin sangte po atha angam so de he ani heti la hian puchal moi chu thailama chu eya somte an nei wangin chokni lo fashion te lam turin achhuaka ti chuan ni te a han tlang san chawa chhun lai aron ni chau chuan puchal moi te thian thum po chu an ron in zui bo be ta a puchal moi te thian te po hi an ina an han ho ta kha an thu hriat te le atuk lama an hriat le tu te awang chuan an zau thau he a chu bangin tun huna po hian an ron thok chuak ma he ani chutianga puchal moi te thian thum an ron thlen phei ta ka chuan thun thingpui te an han in masate te a thingpui in lai chuan ti phung leng te soin an ti honak naka heti lai hian sang te po in nuam ati so de he a ma se ale lam zonga ngai to ero chuan chu akap he a puchal moi te bula po chuan a soi chuak hia hi a ma se pulian hnu te chuan e sang te hetianga i chanchin i soi chwa te po hi
irong bor na in akendel vek ani ti isya thiam angai ni kan Bible chuan engkim tan hian hun ruat a oma van hnuaya thil ti zong zong tan hun ruat a pian hun a oma thi hun a phun hun a oma thil phun phoi hun a ti kan hmu kha nang po heng te hi irong bor na zel tho alom ti be poka ta chuan sang te po chuan ni tu tianga zonga ngai chuan adi khop mai aring ruat na zel kan da thiam hi apoi mo ani alo ti be le ani ti chuan hun te alo kal be zela chhun lama chuan hin taka thu sang te soya inkong khoma hun an man liam hu a chuan zanjia te him takin an til hota a ti chuan zanjia e khama an puar te a han tak tel chuan an thupuya chuan an lu be ta ani putal moi chuan le he sang te kan puar te atakel tlang to in ka sia a kan thu nu kha min han thun zum sakale to do na mi yang don jum chu kan nu po he kan zinga atel te the to do na ani pon lok na tam tak a char nge ka be se kat ani a han ti a ta chuan sang te chuan a o chuan tian kha in a thu soi nuwa chuan aron soi thun zum le ta a ni ka chan chin malam chu ka soi to ta kang khan in shi to thonga soi non le to lo mai ila ka soi ba ka chang khan kon thun zum le mai ange aron ti be le ta a heti la hian putal moi chuan ama zan lama sang te thu soi chu an pui ti par hi na chuan atlang pui alo shi rian wa to awangin alo shi be re wai to a ti par po chuan sang te chu mak atibu hi a athu soi tu po chu shiat plan alo phak sel de he ani sang te chuan ron chun zum ni in tu tianga pastor te in ka chwa san ta chu ni ten an lo soi thin mun te le pura moi le pastor te ni na kan va kwa to na mun lam chu kapan ve tang maya engkianga ma halla tu nge ti le enge ti na sak tu ti po chu khathiam lo he a kapalama chuan ka ar chang kho thwa ve ngot mai ni ka han chuak chho zel chu ks chen khat te po ka han hu chho tang ni ya dan tu po hrithiam lo chuan an zinga chuan ka han ding ve tangot maya han bia ma sak dan tur le han ti bia dan tur chu ka hrithiam lo hi a an ni la in bia sak an tum ger si lo ni chom pa thung ve chu an zinga chuan ngoi rangin ka han tak ve tangot mai ani ma se chu ti lai chuan dei rol har wang he tak pakhat hian ni ron de po ka hul maya henu hi anu zela po ka thian thatak ni chho zuin tun huna phei chuan anun te siamin achung te bula him tak le that takin a khosa to hi a kongkin renga tun phin hian minute lo prang thi nei arun ti ta a ti chuan puchal moi te nu pa le pulian hu na chuan soile tur sha chak tak chuan an beng chu an ro thai ta sau ani